True. U Siamkimi. Thian Parote hnena i sawi hmangin mi then chhan chu ka kut zungpuia sing si hlip awm vang a lo ni awm a. A tirah pawh khan tha taka han sawi ve mai tur che nia. Mi a laia daw heh ber leh zawm thaw. Kawppui thlak zen ang maiin mi chhuah a. Midang bulah lem ka sing si hlip vang a nih thui lo sawi leh lawi a. Lawi lo dawrpuia chaw bel ruaka chaw zuar awm tak zawk chu nangmah zawk i lo ni. A thu hrimah chhuan lam tur zawng ngawr ngawr ni la nang thenna tur chauh hi chu ka khawl khawm hnem ve hman viau chuan ka hria. I ke zungpui bawng terh turh vanga thianten min nuih zat zia te kha tawrh tham ve viau asin. I bialnu ke zungpui bawng turh an tih te khan sawi tur haihchhamin pakil lam hawiin ka van ruai thin asin. A kut tin a ei zo tep tawh an tih khawp a kut tin seh ching i nihna te ka hai der ve hram hram a. I khaini hmuah min fah zo zai te pawh hrehawm ti takin ka lem fo. I tan ka tawrhna te sing si hlip vang mai mai a i hnawl hi chu dik tak chuan Pu Manliana pawn min lak nat pui asin. Mai mai a, a munga er er nen a tih che kha. In in a lo len tum lahin in vawk chaw chhum suan tuah min hmang ziah a. Khatianga bel lian te zan tina suan ziah te chuan khawkhat tlangval chak ber pawh a kawngin a daih rei bik lo ang. Nangmahni vangin kawng tha lo ka neih phah zo ta nih hi. I pa, mawng vuai zeta puan bih chunga faifuk rut rut chauh thiam khan mi nuih sawh ve khang lang leh nghal a. Khabe hmul tlem te a nei a, in kawmthlang te kel pa nen khan in ang ropui si. A thingpui in tura chi lo al sak tu pawh kha keimah ka nih kha. I nu lah kha mi zawng zawng in meng ve reng i an tih zawh tawh kha. A fanu hmai hlai zet. Khua vang chhinchhiah pawh a hmun lo zet a nei nu kha a veng ve em em che a. A mut hma tum lahin chhuak lo zetin a khuh lawn ang zut a, in pindan bang dap awng atanga mi bihthlak a hrat hrat nen ka hre vek tawh. A hrim hrimah kut kem in nei an tih te pawh ka lo awi ngai lo a, mahse ke kem thlengin i nei ang tih ka ring tawh. I nauin ka slipper hrui leh a slipper hrui a thlak ru lai pawh ka hmu tawh tlat. Nangmah vangin ka sawi chhuak duh lo ve bawk tak a, tunah chuan ka sawi phiar phiar tawh dawn. I nuipui pawhin ka slipper hrui lo seh chat tawh bawk, ka hmuh leh hunah chuan sairo ka ring ka perh khawp ang mawle. I puan bih sawi thei lutuk te pawh ka hmu mawi ve hman viau na chungin i zak kha remin min barh fuh chang chuan pasal tha emaw ka inti hial thin. Khati khawp ai tana tuar chhel ni si engtinge min kalsan theih ti hi khawvel tawp thlenga ka inzawhna tur a ni hial ta ve ang. Min duh lova min then duh a ni tih hi chu ka pawm ve thlap. Mahse hetia ral chhai a inthen ngawt lo hian puitling takin tuikhur kawngah sawi dun thei la ka ti hle mai. Pathian i chawhnu inkhawm banah ka lo awm ang. Inthen i duh tak tak chuan lo kal ang che. I lo kal loh chuan inthen i duh loh ah ka ngai ang. Nangmah hmangaih thintu Laikunga veng chung.